van ram ngai tua hian min ti lo ma angel far te om na chuta chan dam te an last night to you. As I think of giving up, voice inside my coffee could get quiet. In my ears, don't cry, Daddy. Daddy, please don't cry. Sit down here with your mommy. Daddy will find what I feel, mommy. Daddy, please love again. Daddy, right, slow, daddy, daddy, don't daddy, please don't. So silent. Baby, light a soul. 10,000 people imagine more. People writing songs that voices never share, and no one there. Sinh nương aral hun chua lal param akan lengang khovel hi kan ngai to lo kir zai re kan rel to lo Sinh ni to lo vi van mi de kan ni to so Hãy subscribe
chi nghe kan man rai phe ju ka shelo wa sahal ho tin tum tak tak lo a phur thu ta ka ti ve don tia a tui po khop le thei mang lo wa lai na na mang zo to me po engo ma sa do no min ga ringa khati ang selection chung cha ate ya ti tak tap tur he na chuanin i khang kan pe chung cha bo phim kho angai le in ka shi a khati nga ni lo chuan thil tak tak a chua chuang si lovin an sum le pai central puina ani mo se sogarina a puina ang chi kha hote te aluang ral me me thil chen fa kom eng ma a theng don lovani ti lai te kha moi ni hian kan tar lam duwa a chu kan member pui bu mon pui khan sangha hum hal chung chang te kha ron se ya ne kan sangha mizo sangha du sangha tak tak te kan hum hal angai ya tin enga ma chang chuan chung ko anga ma mizo te chu sanghaman non ti lui kal non ti kan nia aman hun han sia bang ti hun nan han tiang chi te po ka support khom nei a hun le hun ni lova lo man chiam ro hi chu mi pui te hi kan ti tu ni ga shelova ram soi tu te lek phui chu ti pal pon hom mi lo tu ti kha kan sei tel zau du ni ka lo ne Gia đình trên na